han mawl ve ka lungphu kal la hei tih chawlh i tum mi? Tum lo, tum lo. I inngaihtuah nasa lutuk a, eng nge i lo ngaihtuah reh reh? Thil tha, thil tha. Hrim hrimin lak lo zia thian te bulah hlir awm tum ringawt mai a. I lak bik lo. Ka lak ka hnial hrat mai tur che hi. Hnial ka peih lo. I paih. Peih lo. I paih. Peih lo. I paih. Peih lo. A ka um kha kha ka inhnial reng alawm. Tak takin a thianpa video te hnai tawh si a, hmanpui tur te hi i inching fel ve tawh em? Eh, thianpa, video i hmanpui tur te chu hei i kum zat a ni tawh. Ka kum zat i hre ngawt a mi? Hria hria hria. I kum zat te chu maw? Umm. Kum 18. Ha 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 ha, i hre hlawl lo a nih kha, thla hnih bak a la ni lo. Thla hnih lek i ni lo vang. Thla hnih bak a la ni lo. Thla hnih chu i ni thei lo. Keimah berin ka ni ka ti ka tih chuan ka ni ni mai. Na ha ha ha, thla hnih lek ni la chu e. Khatiang em i ngal chat dan reng thla hnih lek i ni thei lo hrim hrim. Ngal chat dan anga tanga sawi tur ni se i ngal chat i tuka kum 60 vel mi i ni daih dawng chu. Tak reng a hriat a, vi daih te hi maw engah mah ka ngai tawh lo kei chu. Enga ti ngawt maw? Nghah hlelh ve mahna ka lai a. Vi daih ah hian maw mi paruk thil ka pe tawh, engmah awmzia awm lo. I va han ne ve, vi daih a mi present turin thil ka lei khawm i ti ve lo mi? I va han ni khual lo ve. Khawl e, khawl te chu. Chuan engtin mi ti? Mi rethei hnenah ka pe vek dawn. I hi, i va han ti mak i aw. Ngaihzawng i nei lo mi? Kha ti leh che ni lo tuak ve. Han sem vek chu ka rilru hi ti hah thin a ni nang i zawng. Hian buaithlak lutuk ni a ringawt hian ni hi chu. Kei leh ka bialnu inkarah hi chuan e, nitin hi V-day a ni mai. Chu i bialnu chu va khawngaih thlak awm dawn ve, thil pek engmah hlui pe dawn lo a ni maw? Hmangaihna ai hlu awm lo va, chu chu ka pe. Pek nawn a ngai lo va, dam chhung a de asin. Ehe, nang hi a deuh a mawn le. V-day te a hlut teh lul nen a aw. Hmangaih nei thil pek a innghat a nih ngai chuan kei zawng chhawr thlapui iang hian ka riang ngei ang. Mahse maw, hmangaihtu ka nei sin. Chuti teh fako a hmelthai bialnu chu enge i hmangaih chhan? Hmangaih chhan ka nei lo. Nang a nih, enge i bialnu chu i hmangaih chhan? Ka bialnu ka hmangaih chhan chu maw? A hmel a tha a. A hmel thatna chu chuai dawn a. A hmel thatna chu hunah chuan i hmangaihna pawh chuai ve mai dawn ni maw? A thinlung a thianghlim a, ka bialnu chu. Mihring thinlung hi a thianghlim a thianghlim reng thei lo va. Chu mi hunah chuan i hmangaihna pawh tawp ve mai dawn a ni maw? Ka bialnu chu i hre lo a ni kha. A nui te hi a mawi asin. Ka zing thawh hlim a, ka chak lo lai pawh a min ti chak tu. Ka tan a awm reng thin a ni asin. Enteh thianpa, i sawi zawng zawng hmang khan ka bialnu hian min hmangaih dawn ta se. Keimah hian hmangaih tlak pakhat mah awm lo va. Mahse maw, min hmangaihna hi a chuai ngai lo asin. A ni maw, hmangaihna tel lova thil pek an lo inpek thin avang hian mittui nena inthen a ngaih fo thin ni. Niang chu thil pek ringawtah hian lo buai tawh suh. Hriam, ka va haw phei nge, tlai tawh. A ni mittui le.